meeting obi meeting na puso de ne Mizoram mathil makathenge dia mai khak ma da kan ni chunga ka sei ge ba sei lo thei lo na bo mani chuan le ka bu hi ka chiara lu khop me a puso de hian ale ka bo sei tum zong hi bi pek number pek lo a hian akimani da hian ai mathai bu ruk chang so mi mathai bu ruk chang so mi khai khom tu ni ta ni je chu kan chiaro nga iram lo theng ro sei du zong wa na tingin le min ti ro se ti hian a khai khom ni iram ma ti ilal na ram pathel na ram lo theng sela idu zong wa na tingin le min ti ro se ti hi pathian thu bo di la ta ni kalau mai to ve vong vong a than lo thei lo no bo mi shin lo thei lo pathian na lo theng lo ni chú pathian chú kan nei pho chuan than lo thei lo na bo ka kan keng thung do na ni chú vangen and then original plan akhan pathian siam dan chu ama an kuin siama pathian ai o helea rural tu le chalai turin min siam ni ma se eden sual na wang kan lo sual zota a chuan chu te lo ni chuan system of wang mo madi sum theina wang mo that kan tum chuan ka pa khana sei thina ma khowela hi chuan he khowela chuan a sual pian an ti chadar themani sualu tu ko bang chadar tok na khowela ni pui takani chu vahen kan pui na sei tu mai chu that min chatir tu kha system nin asai ni arvin kejriwal te ho ti am chi khuni ta ni arvin kejriwal ta ai chang kam chalo thelo na bom kha kan pui he na hung chu ka ni chumi chalo thelo na chu pathian na changa ron chu lo chuan a flourishing don lo eng don lo ni chu kan thilunga kan ku hol lo ti ka law ni congress kan yo wanga mo pu so ra na je ta ka wanga thatur kan ni lo kan thatna chu pathian ja na chok to ni di kha ka sei ni chu kan sha fu lo pa lo ti ka lawa sei lo thelo na bo mo ka di ka ni ta ni se ve ta ni chu wanga iram ni lo ilan naram lo than sala kan en kim kan ti na pianga in terms of god pathian hisabin kan nei to ngai congress kan chak dun chat poi mizoram kan ngai wanga ni kan ruling version la shim do wanga mo kan ei ru ve du shim wanga chak du kan ni lo ti kha midang in an she kan